nun thar nun hlui ngai na ziak tu la rim liana bung thum na pu khwai no pang na na chu kan chian pa kom ngei iper pakhat siama thi na thlani po letlin ma chuan hre chang to lo lekin chuan omale lo matinen chuan kanin kom chun zom zela inge mo chang chuan sei chhuat chang po kan neya mani chawa om chang phei chuan hriat chhuwa a ol le zwal kumalo top don hnai ta a sikul kan chol to boka in kom na hun kan nga ta hle mai chung te pui na ko nga po kan la changkai thlem hle zinga le tlaya tui choi ani deuh maya chuna thing kan phur kan ti ve po abei tham hle thin sawa kan ve ni lenga achang le poisa mu theina tur dang kan zonga ho pain thing tuai kan pu ho ani maya zana kan pon to le a video en na kan nei le kan ena chung te pon min bei sei sang lova alo nuam ber mai sipai ke ma kol thei zor kha sipai thil pai zon ain alo nep chuang lova mom som kamram leina tur chu kan hu ve zela ma se kol thei ra alo re ma poisa mu na tur awang ta riau mai classical win chana ramdanga changin sawa an lo pem lut le to a kanram sawa pa ngai an la tam tho bok nen dai bol lok loka an chiar no no le to a sawa ve chu nuam kan ti zong takania kan khwa a sawa leidu an lo om nual poka kan bei ngor ta hle a shal tham per thlak ngei tumin sairo kherle sailhum chanem taknen kan chuak ni tin ani maye chuan omale lo matenen bok kan chuak lang le china tlaya thing tuai kan pu ho a chung te laka chuan kan ngai angam pha ve hle china savalian lo tlai berte tukhum vilik te bemkong te chemhur te dokek te le hetyang tia thi chu pahni chenga chau ania thil leina tur le video en man tur le chuak tur chuan chet fu hle angai thin savalian deuh chu perthla ka lo hara to deuh ma se perthla tura engine lo ka har deuh rat lan chadeuh chu ai u ten an hau tlata han chang ve maila a chan na thalai chu kan chang ve ngai lo tu kha chu kan choi kham ma in lo man min ron so ma zinga ka hlum shwal chu ni a phoro man ani to lova meya ka hem rawa ka choi po chu ka kham ma ta bera lo manen chuan kan chuak dun ta a chuan uma kan so ma chuan uma chuan rat lan tha chu chan na kan chang ve si lowa voin chu tui tlan chang mayang u atia sawatui tlan chan tum chuan kan khotlak lama sipai lui kan ti mai chu kan pan ta a luimung lam de waleng ki ra chuan tui dir thlak na a om thlo a for lai chuan tui kho thla khum hum na nia tui dir thla chu sawa in an tlan na a chan chi lutuk chuan omane ti awanga pan kan ni bera asir te wa chuan puk chhade wa oma pu chhuma puk kan ti nge nge sipai lui hlat vak lo wa chuan fe kong om thazela konga chuan kan chuk thazela lui kan tlak thlak ma deuh chuan ho pa a kan thing toai pu tho tur kan sa ta thing kan le zo chu konga kan da a kan chol zuka kan kal le cha ti chuan pe ka te holam kan to ka kan kal na tur kan soi chuan pu khwa in hlau lom ni min tia ke ni chuan engma kan ji ve si lawa ke chuan inge hwai chu an ti mai mai ani chu ka tia pe ka chuan zu kalula in shemayang ke ni po mun danga kan kal dai don atia chuan ma chuan ho mai mai kalang u atia kan kal ta a fe kong atanga lui pan na kong chu fe kong ang chuan abel lovin azim le a lui pana kan chukhlak pa chuan savasham sup sup chu perthlak ngei tumin kan ve thlazela chuan ma chuan tukhum bilik a per thlader mai ke chuan changkak amul tlatwarin ka per fu a ma se kham lama abir thladaya zonjui chi ani lo lo ma chuan alo bi nyam khop mai mun che ar pui alo per chel ve khut khuta lui chu kan zo thlata a ching chile maya tu yetlem to a kala ol to zok po a chuan ma chuan film khul ro o min ti deuh ringa reiwak lawa chuan leng kir chu kan thleng ta a sawa chu an tam hmel khop mai chukla ka dinglam chu pu kom na lam ania thingzunga ban thlak nga ania no pang toy deuh tan chuan kal the ani lowa veila ma chuan kwa deuh hleka chukna oma khomwala a hel na chu ani ve na a ching che ve thawa hla deuh zok ma se veila ma kal chu kan ruta sawatui tlan chan po arem zoka sawa chu lengkir hnuai lama changa chan tumin a hel na a chuan kan kal ta a lengkir hnuai kan thlen chuan chan na kan in sema lengkir chu sei deuh sangwak lo ania
an huai chu puk ang main a hul phei ru ya chumi pheya chuan alang sar lo lai le tui dir thlak na zona chuan chana siam sa deuh a awm hluma ta chuan chan na kan in sema kan thu fel or ti chuan leng ki ratanga hrui ron uai thla le thingzar ron tlafual buk vela chuan sawa chu an ron thlok lut sap sapa chuan mane chuan kan sei ro kher chu kan kwai phan phana kan thla rual che a sawa chu an che twara an thlok dar chuma tukhum vilik kan pe thla ve a kan thlanglok tui ti chip chepa savaron tla chu kan char cha ti in dinglam puk bullama chang chuan keima ni min tum ni om takin tu emo hian min ron pe ta chhuai maya puk lama chang chuan kalbong ha ro u ka chan lai ani hi aron ti tamaya kan han en pheya alon kan na thinga chang chuan aron chuka kan khopa thloi chhun kunga alo niya kum som li ral kai to hial tur hi ani na a namu mal thok vak lova om mai china ni renga asama zwa bor chora ampoi mulle khabe mul azwa chur boka ama amil chibok nen alian thung mai bok siya kan hlaw ang reng khop maya chwano ma chuan o kan kalang atiwata kan kalta a pu khwa yan ti chu chun ku ngalek chu lo niya an huwa ka shat le danin ni leng in chu ta chuan om thin ani ome chip kan za le zute ani chuan a in chopa sawa te ro a achang pa zil buka sawa chan la phei chu hau tlat buka tlangwal hoin an ngam si lowa puk vel chu ata ni rungot maya chu wang chuan pu khwai an ti ringot the lo niya chuan oma chuan lui mong lama kala thlang deuh hlika fe kong po phei rota lui cheng che taka chuan kan chuk thlata a achang le akam dewa kan kala lui mong lama kan chuk thla chu thuipo kan thleng man lo vakul hi alo che tuar maya vakul ram chu bazar wal thomin azuya changkak nen sawa chu anji tanuk maya thom dim takin kan chuk thla a chuan oma chuan in chen dara rota ke chu veilama ka kala dinglam awaw kam lam deuh chu chuan oma na changa lui lai po chu thingzar le ruwa vela wangin ngo chung ang thawani awangin loman achang thunga ka chok thla shet a bazar wal loma hno chaw chu an ron chowa loma hlawa tlan chepa an ni boka perfu an har hle no pang pathumin kan han pe tak supa chuan an thom po are ta duaka luimong dewa chuan lom chu alo oma a bazar pe thlak chu alo en nuapa ke chuan e he bazar i pe thla i lo iwa pe thlalian bik ve ti pa in ke en saka karen hel deuh ang rengin a kebul alo niya ani chuan ka pe thlak te min zota ka dokek pe thlak ka phorlai chuan oma po alo thleng thlabeya chuan oma thelei pe thlak chu alian khop mai kan pe thlak te kanin en sakloma chuan oma chuan vakul hi savalal niya a omna a chuan sawa chi sang thelei nen lam an om chin renga lom atia chuan oma soi hi an hu zela keima nge yin ka mu dan nen po a inang hle vakul hian savasham dan chi sang te hi athiam cheu nge kan hlot ling thokhat buka a thlang lok kong atang chuan fe kong kan po pheya kan hota a kan thing da chu kan pu ho a ko chua chuan zana ma te wa chua kan per thlak te shala video en tum chuan kan in chen ta a kathing put acha ang reng boka chung te chu an lom ve viawa zanja chu ka isok soka chung ten lengwak lo turin min zil ve takna a sikul chol lai ani miawa min she thiam tak chunga film khur thua min shil ani lekin ka sha a choi kham ve le chuan ka saba per thlak te chu saba ve ip te chop chuan ka kinga ka chuak pata loma ka som pheya chuan omate ina kan ip te chu kan da a pika pite ina kan thil per thlak te chu kan shala ka per thlak tukhum vilik le dokek chu chenga mananiya loma bazar per thlak po chengli man aniya chuan oma chuan thelei chau chu ashala chenga in an lei sak ta thowa kan in shal fel chu video en tum chuan kan kal ngal wat mom som tle ma zong kan le pheya zetek sa chuan commando lo chhuaka kan en chak khop maya chenga a pathum lu kan dila an lo phal maya kan lu ta a khamlo takin kan ena ho ko nga po kan na soi zui na sa hle non thar nan hui ngai na bung thum na pu khwai ti chu kan no char zo de ta a bung le na ron ta le thwai kan tu manga min lo ngai thlak sak le cheu don ya